kan chief minister pulal du oma aming hi apuzo vio mai tin ama po hi a in la du thiam ve shim he video hi ama pe chami karu gani a thil poya ni lo tur anga yang thil thalam te ni boka ti chuan vanapa hola MP candidate kick off nei turin an pheya ZRM 800 old modela ngaran chuang wa mai ni motor nuam tak chuan nuam tak a om nge yang ma se ZRM old modela ran chuang tlat mai hei hian zoram deng chuak nge yang tin opposition party tan chuan hel tham lo tling le aviau mai thei chan chu congress MNF sarkar lai te pon opposition party na chuan hel tur hin nei zel ania tuna po hian tongkam engemaw tak chu om le nge narin om tuna hian MP thlan kan lo mabak ta a vote thal lovila mitin ten ma ni kan chiale thasiat na mangila party soyangai lowa kan ramta na tha kan ti chu i vote mayang u tuna kan CM pulal du oma video lo thirang hey CM alo thlenga tuna hian hei vanpa hol program ma 800 ngatin aron kalani 800 po hi all model 800 all model ani Right. 800 din hey. Aron kala lai program an mang do na. Dang dai khop mai hey. Aron chuan na hi ZRM nga tani. India sekian koi sampai golden function tur kan kalte headquarter sekian chuan kan lo lom sewa India akal zat chin siap koi mo banin di mani omnikan blok registration tu lagi apa kan ini tahu tak Puis mai